Ukraine President Volodymyr Zelensky chuan US President Donald Trump a thuro nangin ninga ni hian Russia President Vladimir Putin chu hmai chhana hmu a in pei thu a soi in rin ni zana khan Vladimir Putin hian hmai chhana in hmu a du thu a lo soi to a in hmu na atan po Turkey khopui Istanbul ni se ati a me ni som panga sang ni som ni panga arua man bok ninga ni a Turkey a Putin a hi kalo ngak anga tun tum chu Russia hian chuan lam siama kan in biakna ati to lo ka bei sei ti in Zelensky hian exa aziak engpo ni se Putin hian an in hmu tum hi ati hlotling ngei don em ti hi soilok thiam a har hle hetianga in hmu tum na boruak alo om na chan ber chu tun hnai European hruai tu ten Ukraine khopui an tlo hnuwa Russia chu thu de kil om lova thakhat chung tal in ka hai pom tur an nor wang ani Putin a hian in ka hai kan rot hi apom du lo chuan ama zong aina sa in Russia hi economic a kan hrek don ani antibok Zelensky poin in biakna nei tura a in hon thu a soirualin Russia hian thakhat chung in ka hai apom ve phot ero anga yang ati heti lai hian Donald Trump a chuan ngai dan kal khat tak aron nei le thunga Russia hian in ka hai nei masak phot hi du lo po lo ni se Russia ngai dan le rot na to phot chu Ukraine hian arangin apom mi aturani ati President Putin an Ukraine na in ka hai nei alo du lo to a nima sela poi soilo thisen chuak na sa zel tur ve na atan ninga ni hian Turkey a Ukraine President den mai chana in hmu adu le si a chu wang chuan Ukraine hian in hmu hi adu ve ngei turani ti in Truth Social a aziak mai chana an in hmu chuan ra tha a chua ngei a rin om ra tha a chuak talo ani ero chuan European hruai tu tele US hian a tu langa kan ti tur chu kan hria ani ati Donald Trump hian remna siam tu ni achak zia social media tar lang fowa India le Pakistan in ka hai an pompo khan US zara puang thei an ni zia atar lang na sa hle ani kha Putin an Ukraine President ne na mai chhan in hmu adu thu apon vele khan Donald Trump hian Russia le Ukraine ta ni ro pui le lomom tak ani ti in social media post asiam hal zat bok Putin a hian in biak na nei adu thu apon rual hian thu de kil nei sa in biak ero adu lo thu asoi Senior Kremlin advisor Uri Usakov chuan ninga nia in biak na nei tura hian kumsang ni somni pahni a remna thu thlung duan sa le tuna in do na kalmek chungchang soi ani ang ati thung hei hi om zia ber chu Russia hian Ukraine chu ama anga on lam nei lo ram ni turin adu a Ukraine ram chung mun tamzok thunun zel adu ti na ani ber Putin a hian tho tan ni atanga tana in ka hai nei tura Europe le Ukraine in ngen na le rot na an siam chu a hnol ani Russia Foreign Ministry chuan in ka hai puan ma in ram pani in ngei lo na bul chu azung phoro masak atul zok ani ati Russia hian kumsang ni somni pani atang khan ti tak thlakin Ukraine hi a bei tana he in don awang hian mi tam takin an nun na hlutak an chana kumsang khazakwa somruk pani a Cuban missile crisis ti lawa chuan Russia le khothlang in epna nasaber ani hial ani